tharau thu cha ziak tu efa heti hun lai hi kum som panga tanga som paruk vel kani lai ni kum sang ni paruk sang ni pasari chho vel khani taing ka ria bung tlang kan chung ten inron lak pe phot chuan arpui tui lai kan lo peng che u an tia heti hun lai hi ser chi pa kanom lai ni ka u nen chuan ar chula turin biking kanin khal chuak ta a bike chu ka u in khalin anunga ke ka chuang thunga darkar chan vevel kan tlan nu chuan kan bike chu a chiang lo ta thuta atlan theita der lo mai kan din na lai chu ser chip le ke tum in karam noya ni helai mun hiral kio kha man ti ning ka ria ka chiang chia lo kan bike chu kan han check vela a brake su zong zong lo ke chevek to chu ni in kan thon loka anung lam brake tel lo atla na ngai ta ni apa chia vel chu ka khiang oi te a chuang ka aka kan tlan le ta a bungtlang khuwa kan lu chuan khuwa thim fel to ni kan ti tur angang chu ti in arpui po chu kan la a bike sira chuang kan tron beta bungtlang chu chua sanin ser chip lampan chuang kan tlan let le ta a zandaria ta tanga dar ko bor vela chuan kan kalna lama kan chiat na mun chu kan thleng phei le ta a kan cheleang ti chu ka lauril ru khop maya ma se kan cheta em lova kan pel phei ta a ka thodeu huai mai hemizan hian khuwa vot deuh vura korlum ka keng box hi lova vot ka ti ve hle ni chu kan chiat na mun chu thui po kan la tlan pel lovang tia chuan kan ar lak bike kan tron be chu a tre ta sek maya ka juk entry na engtin ma lo ka ngai thalo ruta le mai chuta bike pa chia le chome thren khat keji thum tu ro mangvel ka ana ipte chu nunglam atang hian a rom phi dor maya ka thla trep nge nge ni nunglam ka hoi wata engma ka mulo thi thoa ka pu lui ta topa ani theilo ti ero ka chiang makti le lauril rutaka ka om lai chuan avoi ni na ta na ron pot le ta hemi tum hi chuan a thla to lo a pot char char mai ani tlak ka hlo wangin ka kut le lamin bike sira ka in vuana le lamin ka ipte hrui ka pot tel boka ngam le ngam lo chuan nunglam chu ka hoi le ta engma ka mu chuang lo ama ero chu ka ipte a chu thlina takin puan phaw chem leng ang mai hian boruwa ka chuan a kham phei zong hian a om ti ka mu theya keji thum vela rit chem leng thei tur khopin thli thobok si lo makka tilu tuk chuan ka u chu ka kova ka ipte a chu tu emoni hian a po thu ka hrilta a ama ero chu ka u chuan ka tong chu she om pon a om lo chuta ka thinarim ve ta deva lau chung chung chuan boruak chu ka vai vaka chuta ka ipte chu thla ta niang bike nung khong ridop khopin aron tla thlata a makka ti in ka lau em ema chulai ram tlan pel chu ka ngak lel khop mai anuwa chuan min ti boi zui ta lem lova kem chan vevel kan tlan pel phei ta a reilo te kan tlan le nu chuan kan ma kong sira chuan putar pakhat fe ho limang tak mai hi lo dingin min lo phara akut le lamin torch light ta keng nge nge lukhum ba lampang hi khuma ram mangai foma habok chu putar lo din na chu kong pui metala tanga fit ruk vela la ni ang ka u chuan chu putar chu mu niang kong pui chin putar din na zon ni sia chuang kan ding ta a ka u chuan enge du te zota chu putar chu fit khat vel rongkal nain ading le a hey zol pui le le ta kariak lu ta ma se sikser ka kai hlau maya ka khuwa sikreng bok nen ka chung te minan hril sak ula minon ruai te se ka lo motang atita a chuan ve min dil do ne mo ka ti a in thi bul ka pe lo nen chutia soita chu ka lom ril ru hle a ka u chuan anin om na te zotin chiang takin anin hril ta a in soi chu ka hre thei mai a chan chu a chak loka ka thian pa ten oma a bulvela workshop a soite chuan hriata ti ol zual chu putar chu ka en renga a mel chiang takin ka mu thei lo na a thla eng deuh riai roi noya chuan a mai fang turang le a mui mul ka be mulvel chu ka hre thei mai
ti chuan kan tlan tran le ta a ama loka ka ipte rom pot tu kha kalangai tu arenga mak ka ti hle mai ser chip kho chung kan lu ma lok chuan zun ram thiaring kan ding ta a ka u chuan ni china ka ipte pot tun om iron ti lai khan ka hrerenga lom ma se khati lai khan ka kere ka hian kutin min man betlating ka hria i lau bel cha ka lava engma ka soidu lova ka tlan chak vak ta ni kha atia min ti hlau le zual hle mai kan hlau dun viau aniang in be mang lovin ma ni ril ru kom reuh chungin ser chip kan lut chhota a ka u chuan putar thumin cha kha alo la hrerenga ke chuan ka lo hre to lo anin chu kan zong chawa an in ni omang tak chu kan huta a asoi ngei kha chu in chu ni ing ka hria ka va pan pheita a in chunga ka luta ka mu ma sak ber nula senior lampang hena chuang ka hrilta a chuta ani chuan makti mel takin min ena local lokte ati a sitting room lama chuan min hruai pheya bedroom lama anu tar lampang chu awa ko pheya anni chuan min zot non le a ka soi non le a mama I fel lut tuke kan lo va hruai ange an ti ta a an padam lo chu an ngai to anga an ril ru a ha ani ka ring ve ringota ka chuak tur pona an varanda banga mithi signboard ka mu chu ka phu chiang kher mai ka tiang em em ka hlau kha kala hrengai lo signboard ta mithi thala kan tar chu kan putar mu ngei kha ni ti ka chiang kan mu la ya alukhum le akhabe mul le mui mul zong zong nen ama nge ani ti ka chiang khop mai achung te po khan makti mel dewa min lo zot kha alo om viawe ka ngai to le ta an sitting room ka lu po khan wei me thut thleng lir ani om ni ka tirila khur der dera ka vot chuak veking ka hria ka uin an in ani le ni lo min lo zota engma ka soi theilo o ti ringoting ka chang ka hria in kan thlenga ka soi thei chau hemizan hi chuan bathroom a tak ngial po ma ni in ka kalngam lo zual ko pani ziak tu malavar te MCF he thu hi atak nge thleng atong tu te hne na tang nge ya ka hriat ani ama ero chu an ming le ni na ero ka thup thung don ani sang ka zakwa somkwa paruk December thalai hol velani a zanlaya tlang out chuan an khua a nupakhat chu an chennai na rai che a thi thuron puanga nula le tlangwalte an chennai laman tlan zung zunga ti tur trulte an ti zo nu in khohar hla sa tlai war turin anin puat saitani khofing cha lai vel chuan walu pa te chuan zol ko kaldan turan siam rem zung zunga chung zinga chuan an chanching kan soi tur te po hi an tel ve ni an ni hian an khuwa tanga lang reng taka apate te chung chu angkal chan don ani angkal na turan hriat nu chuan in lama anin haluma an pumruak te no khat bokin khowar ma chuan an chuak ta a hetian chua hian ang khodain thlen vela tangin zui tun neya shelo o mang takin an ti ti zela ma se he zui tu hi thla ani ti hai rual ani talo an hnunga chuan a ron rak nuwa nuwa ma se athu soiro an shelo an han dinin thoma re vezel boxi heti lai hi thlasik lai ani wangin chu ma jing chu ka an men ken la chuan a chun thui mo khop mai an dinga an hnung laman chun la in atak mu tur om si lo anang kal le in ama ang bokin mei cherol chu aron phun le nuwa nuwa thina hemi tum hian athu soi an reta ka pate te chu ka tlo ve don ati chu an hre chiang ta a o atang chuan an hailo kher mai an zual ko kal chan nu ani ti an hrenga ma se anin ti pachanga ding mewin an hauta a minga koin I pate te chuan khatiangai tlo khan du lawang I chanchin hril turing keima ni kangkal hi minzui to su an ti taringot maya
ma se an chei kol nge ni a ma ai na sain thoma nei ta kong chak lamari buana thingkung te chu a in soi lopa a au thot hialani chu mai alani lo naw veina tua rumina rum khum ta chiam maya thuyang kal le ma chuan zual kowa a upa jok chuan tiang ringot chu thalo ti in ding mewin haule ta a mingpum lam mewin nangma wangin khowot nuaya ipate te i chanchin hril turing gangkala nga tinge min ti hlo ila tum cheu ni kan hlau reng lo che kir to ro ani lo chuan keima ni gang kirang ati le ta hrep maya chutia ti ta ka chuan thom chu re ta ni zual ko te hian nan hlau lo ani bik lowa ma se lawin omzia nei lo tin hria an pachang ema ka ngai san bok ema wangin ka lo ziak ve ni